Krista din channa November ni somni thu takshia anun pui tur kan ni tu po ama du zong ti du chuan ka thu zirtir te hi pathian ti chuange keima phwa chopa ka soi an sia ang johana bung sari chang som pasari mani a tranfung in siama chumi hoi zonga thil tin reng shilfia kan tum tur ani lo hei takhi siam thaturo puite po in an lo ti swal na lai chu ani in heta vek hian ani pathian ta na hne na ro pui tak chang thei tur te ngei puin thutak le thutak in beina a thlen tir thin ni pathian chuan zirtu te ni turin min duwa ama saberin pathian thunung atangin adota chuan kan thian te hne na tangin ani hei hi pathian remruat dan ani pathian thu hi diklo na en fia na bul ber ani a chu nen chuan khai khin zel tura kan ngai Bible hi kan tan thurin tin reng te fung ani tur ani a za takin kan zir thin tur ani pathian lekha thu ne na khai khin masalavin tu ngai dan ma pom mai tur kan ni lo heta hian pathian thu nei na rin na chungchanga thu nei tu top chu om ani in hnial na zong zonga tutluk na siam na tur chu pathian thunung hi ani mi ten pathian thu a thu tak le mi mal ngai dan mai an cho pola anin hnial pui ti an nor vak mai chuan pathian tho khum thu te za na an nei lo zia an lan tir mai ani mishin na le pathian cho polin thil naran le thil thiang hlim an thlei sang lova pathian thu an deu so ti na ani pathian le kha thu dik taka shilfia mai hi pathian thil ngiat ani lo thu tak chu kan she mai ni lovin isua a ani na ang taka nun pui zok turin min duwa thu tak min petu du ang tak chu kan nun puin kan thian kom tia po kan lan tir zel turani thu tak chu ro phum ru kanga zong mu ni lek lovin pathian tho pui tu te kan ni don chuan athu achuang chu kan zom anga Krista ril ru chu kan thin lunga kan pu anga ti chuan kan hriat thiam na chu ti chaka omin athu manga kan hne na thu tak puan chua chu midang te hne na zirtir chhong tu ni turin kan in pe theyang ni tina pathian du zong ti tu te kan ni lo chuan kan thurin te hi adikin busi le diklo na laka fihlim ani nge ti kan chiang thei lawang adu zong kan ti chuan thurin chu kan hringe yang thu tak chu athiang hlim moina kan hmu anga za na le pathian ti na ne na pomin thu tak ani nge ti kan hriat chian te chu midang te hne na kan puang theyang pathian le a hna ngei na tu chu chhun anga lang chiang ani ang pathian le kha thu chu kan thurin in nga na bulpui ani angin pe hel lovin ani na ang taka tarlan ani ang